Chibai vek ule, hei Zofate hmun hrang hrangah kan awm a, India ram chhungah te, Burma ram chhungah te, Bangladesh chhungah te leh hmun hrang hrangah Mizo Zohnahthlak kan awm tam em em a, kan inthen darh nasa em em mai a. Ram dangte, chi dangte tih buai avangin buaina nasa tak kan tawk a, kan hria a, Burma ramah te pawh Nasa takin sipai tih duh dahna leh sipai awpna laka tanga tal chhuah tumin nasa takin an bei a nunna tam tak an chan tawh a, tin Manipur lamah te pawh chutiang chu a thleng chho a, hmun hrang hrangah Zofa ten buaina kan tawk nasa Bangladesh lamah te pawh a ni. Chutih lai karah chuan Mi thahnem ngai ten Zofate inpumkhatna turin theihtawp kan la ram pum huap ang te pawn Mizoram chhungah te pawh hmalakna te kan nei thin a. Amaherawh chu hei tun tumah hian Burma sipai awp behna aia rapthlak khawvela thil rapthlak ber unau indona leh inbeihna a thleng mek a. Chung chu kan sawi ho dawn a ni. Eng pawh ni se fakna en phawt teh ang. Crickex hi India rama sport leh gaming website rintlak berte zinga mi a ni mek a. Dennis Kartik leh Tangia Zaman ten an ai an awh mek a ni. Tuna in register la a thlawnin cheng 300 rapid bonus i dawng ang a. Games nuam tak tak te khelin i chaka i lawm an te awlsam takin i la chhuak thei dawn a ni. Crickex ah hian Deposit a awl em em a, phone pay hmang te, google pay hmang te leh bank transfer hmang te in awlsam tak leh rang takin a tih theih a ni. Crickex ah sign in la, promotion section ah i lut ang a, promo code WIN44 hmangin welcome bonus ah 100% i dawng nghal dawn a ni. Tunah in register la, Crickex hi lo khel la, kartin iPhone 60 Pro Dawn theihna chance i nei dawn a ni. Affiliated member ni ila 50% commission i hmu ang a. Comment hmasa berah hian link kan dah hmangin lo in register la, tichuan kartin iPhone 16 Pro Max dawn theihna chance rawn nei ve rawh le. Awle tun hi India pawhin drone bomb kan thlak a, mi ran kap a hei kan kap let a ni. City pawl ram kan ni a, Satawm khua awm kan ni. Tun hi Burma in dar saw dar khat leh minute 23 a ni a, hnih hnih vel atang khan min kap ta hei. Sniper in min veng mek a ni. Mipui inphen nana hmangin an ni khi ka intum emaw mi dawi. Na hei kan khaw chhungah Satrawm khaw chhungah sipai ho an lo lut a, hei EMC biak in tualah hian an rawn duty a. Eng sipai nge? CNDF sipai ho. Hualngo sipai pawh an lo kal a, anni chu an duty na hmunah min let sak rawh u kan tia an let tawh. Anni hi sawtah khaw pawna let tur chauh a kan dil pawn min let sak thei lo a ni. Sikul pawh kan kal thei lo. Naupang ho pawh thlabarin lehkha kan zirtir thei lo a, kan chawl tawp sikul pawh khaw chhungah pawh hian min awm sak lo a, khaw pawn chauh kan dil pawn min let sak thei lo. February ni khat 2021 khan Myanmar sipai te chuan Aung San Suu Kyi leh NLD party a an mi pawimawh tak tak te an hreng a, tichuan thuneihna an chang zui ta a ni. He thil hi 2020 November thla an inthlanah khan sipai ho chuan vote dik lo taka khawih ching pen niin an puh a. Tichuan sipai ten thuneihna an lo chang chho ta a ni. Myanmar mipui ten nasa takin protest an nei a, an khawpui tual laiah te kawng zawhin theihtawp chhuahin an nawr vut vut a nih kha kan la hre theuh awm e. Mipui ina an beih nasat zia te, an tawrh nasat zia te, tin khami hnu atang khan Burma sipai te bei turin sual sipai tia kan sawi thin kha. Khang ho bei tur khan mipui an intel khawm a, an tang rual a. Burma sipai hmun hrang hranga mi te bei turin khaw hrang hrangah an khaw veng himtu turin volunteer in hnam hrang hrang te an intel khawm a, lungrual takin hma an la chho mawlh mawlh a. Tichuan a bik takin heng lai kan chhehvel zo hnahthlak te chenna Chin state velah phei chuan tun dinhmunah phei chuan Burma sipai te an um chau rau der a, tunah hian mipui sipai lam ten thuneihna an chang chho a, sorkar mumal zawka kalpui turin hma an la chho mek a ni a, Burma sipai sual lam te an um rem chho tan a, an an tu dai chho mek a nih laiin tuna kan hriat ang khan Zo hnahthlak leh Zo hnahthlak te Chin state a hnam hrang leh hnam hrang inkarah buaina a lo chhuak leh ta. He buaina ah hian tunge thiam, tunge thiam lo, eng eng buaina, engvanga buai nge tih lam kha ka sawi tum a ni lem lo a. Tin, Burma ram atang te leh hmun dang atang te pawhin mi tam takin ka channel te in ngaithla thin tih ka hria. Tin, Mizoram chhung ngei atan pawha hei hi thil pawimawh tak tur a ni. Hei thlalak ka dah ho nen te hi chuan lo hmeh bel lo ula, rem rem ka hmuh ang ang ka rawn dah tawp mai a ni a. Khawvelah hian hnam hrang, hnam hrang hrang ten lo indo tawh thin a, ram leh ram ten lo indo tawh thin a. Tin, chhungkua pawh chhungkua leh chhungkaw hran nena buaina te tam tak a awm thin. Amarawh chu thil pawi ber mai chu chhung lamah mahni leh mahni intihbuai hi thil pawi ber a ni. Unau indo leh a inhmelmak tluka pawi hi a awm kherin ka ring lo, a bikin ram ang ah phei chuan. Tichuan kan sawi tawng khan Burma ram a buai a, tichuan kan unaute Zohnahthlak te Chin State a mite nasa takin an bei a, tiang chuan Burma sipai te an um darh a, an um bo tawh a. Tunah chuan anmahniin thuneihna leh rorelna a theih tawpin ken kawh tumin tunah hian hma an la chho mek a ni a. Chutiang a nih mek lai chuan hun eng emaw chen kal tawh atang khan buaina hrang hrang a inmung chho a, tichuan tunah inkahna hial an thleng chho ta a ni a. Pawi zawng zawngah hian a pawi ber awm e tih tur a ni hei hi chu Burma sipai nena buai ai pawn a rapthlak zawk a ni. Hei hi engvanga buaina hi rawn chhuak nge tih chuan a chu mite chuan chuti chuan min ti a, chuti chuan chu chuan a rawn ti a. An awm lohna turah an awm a, an thuneihna lo turah anmahni ram loah an awm a tiin inmawhpuhna tam tak a awm ang. A tisualtute pawh an awm ang, ah tin thiam thusawi pawh an awm ang, thiam zawka inngai pawh an awm ang. Amaherawh chu thil pawi ber chu hei hi Mizoram pawn kan ngaihtuah chian a ngai khawp mai, Mizoram lama chengte pawn kan ngaihtuah chian a ngai khawp mai. A chhan bulpui ber chu hnam leh hnam inthen hran avang a ni. Zofa theuh theuh chin lungchhuak theuh theuh ni si, kei chu chumi hnam ka ni. Kei chu chu lam hnam ka ni. Kei chu hual ngo, kei chu lai, kei chu hmar, ah kei chu paite, ah chutiang a hrang hrang a tam lutuk a ni. Hei hi buaina bulpui ber zawk chu a ni, hnam hrang hrang inthen hranna inlak hran tumna hi a ni. Manipur pawh bak chuang lo ni heti kawngah hi chuan ah hun kal deuh hlek tawhah khan ka lo sawi lawk tawh a. Burma ram leh Manipur chungchang, Burma ram bikah phei chuan sipai an do loh hun hun hi anmahni leh anmahni an indo hun a ni leh mai anga, hetiang a nih chuan ti hian ka lo sawi chhuak tawh nghe nghe a. A rawn thleng dik chho leh ta mai a, tichuan kan rilru put hmang han mak zia leh zo hnahthlak nihna kan han chian loh zia hi ka video hmasa ah khan ka post tawh a, ka post a, he zo hnahthlak tlangval Van Bawithawnga chanchin Joshua Van Bawithawnga. Comment kha han chhiar ila a mang an thlak a ni. A hming tha te chauh hi Mizo in ti duh a, hming chhia te Burma in ti leh a ni. Burma tih kha Mizo hnahthlak an ni lo tihna a ni reng reng lo a. A hming tha te chu khua ah pawh miin police in an man a, chumi veng chu ka ni, chumi venga cheng thin chu ka ni an intih pawn kan venga cheng tawh lo, hei kan venga cheng tawh lo, kan venga inchhal a ni kan ti lawm lawm thin a ni. Chuvang chuan a lo sual a nih chuan a hei chu kan unaupa tih Ai kha chuan a kan tawngkam mihring rilru put hmangah hei chu Burma mi nia a buaithlak chumi khaw mi chuan nia kan tiang deuh kha a ni ber mai. Hengte hi a kawi zawng leh khati zawnga lak tlat hi kan tum thin a, a buaithlak lutuk a ni. Hei Mizoramah tunah kan cheng a, kei a sawitu ngei pawh hi Lai hnam ka ni, aw pawi ka ni. Amaherawh chu Mizo tiin ka insawi thin. A chhan chu Mizo hi hnam bik a ni lo a, Lusei bik, Lusei hnam bik a ni lo a, Mizo hi eh ah hnam hrang hrang inchawhpawlh zo hnahthlak zawng zawng kengkawp ah kengkhawmtu atana Mizo tih hi hman a nih avangin Hmar pawh Mizo an ni a, Thado pawh Mizo an ni a, eh Paite pawh Mizo an ni a, khatiang khan Lai pawh Mizo an ni. Hnam zawng zawng hi Mizo a intih theih vek a ni. Mizo chu. Khami a bik va sawina kha a ni lo. Tuna kan hman danah chuan zo hnahthlak te hnam tlem te kan nih tawh nak laiin a hnam hrang te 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 reuh te tein kan inbawk hrang a, kan inti hrang a, a ralthuam nena kan intih phei chuan a ngaihnawm lo a ni. Tunah pawh hian Mizoramah hian hetah Lai a awm a, Lai Autonomous District a awm a, tichuan Mara a awm bawk a, kan unau Lakher lam te. Tin, hetah. Paite lam chen tamna a awm bawk a, tin hmar lamah hmar ho chen tamna hmun a awm bawk a. Hmar in demand area an han nei a, ralthuam nena an chet chuan Mizoram chu buai a ral muang lo chu ni nghal deuh mai a ni. Hmar lampangah chuan khatiang anga hnam khata kan lungawi thei lo, kan inpumkhatna tur hnam pakhat Kan intawm thei a nih loh hi chuan heng vawiin hei kan la hmachhawn dawn chauh kan la hmachhawn zel dawn. Tunah pawh Mizoram chhungah hian ah ka sawi tawng khan Lai lai lam ten leh Mara lam te Hmar lam ten he kan ram chin a nih hi hetah hian thu neih rawn tum suh u tiin Aizawl lama mite helai a laili lama mite Vocal tur te, Roverel tur te hei chu kan ram a ni ti tlat mai sela, Mizoram chu buai, kan inkap, kan indo, kan insual reng mai dawn a ni. Tin hmar lamah pawh, hmar lamah chuan rorel rawn tum ve suh u ti tlat mai sela a hnam ang zawngin aw hetah Sailo pa kha DC ah kan duh lo ti tlat mai sela Saitual District velah te, tin Lawngtlai District velah te, Hmar pa hi hetah DC turin kan duh lo, SP turin kan duh lo, kan rorel turin kan duh lo ti tlat mai sela tin kan tawng hetah zir kan phal lo tiang zawng ten siam tlat mai sela kan buai dawn a ni. Chuvang chuan a ni inpum khat hi kan ngaih a ni, inpum khat kan ngai a ni. Heti reng reng chuan kan hlauhthawn ang hi a la rawn lut ang tih hlauhmah Burma lamah tiang hian buaina a awm a, Manipur lamah buaina unau leh unau inkarah hnam leh hnam inkarah buaina a awm a, Zofa leh Zofa inkarah nasa takin buaina a awm a, tin hei Mizoramah tam tak an rawn ral tlan a, ka channel ah hian a post tawpin ka siam tawh a, ih buaina rawn ken luh tum tih inhnialna rawn chawk chhuak rap rap mai te kha an awm a ni a tirah phei kha chuan kan tlem lutuk a inti chhe tham kan awm lo a in Indo tham pawh kan awm lo a ni, tangrual tham lek kan la awm a ni. Mi hnam ngaihtuah phei chuan Burma ramah Zofate luah chin ram khiti zat a awm a, Bangladesh ah khuti zat a awm a, Tripura lamah a awm a, Manipur lamah a awm a. Heng hi lungrual takin awm ila, kan hnam nihna ah hian inpumkhat, unau kan nih zia inhria ila, indo a in er a hnam ang te te din chhuah kan tum chuan maw, hei chu a rilru nat thlak a, kan rilru put hmang hi rilru nat thlak lutuk a. Tuna he indona rawn chhuak te rilru nat thlak lutuk a, eh hnam leh hnam in en hranna hei hi a mang an thlak lai ber a ni. Mizoram hi hetiang kawngah chuan Mizoram chhung hi entawn atan a tha khawp mai a, an sawi tawh ang khan ah eng hnam pawh hmar hnam a ni emaw, sailo hnam a ni emaw, hlawn do a ni emaw ah hnam hrang hrang kheng lawt pawh ni se la, Mizo ka ni a chumi hnam chu ka ni kan ti mai a ni. Chu chuanin inlungrualna a thlen a, Mizo-ah kan inngai a, hnam khatah kan inlungrual a, chuti ni loa inla hrang zawnga kan kal vek a, inla hrang zawnga hetiang zawnga a tawng bil te te leh a hetiang zawnga kan kal zel a nih chuan keimahni leh keimahni hi kan inbei tawk em em ang a, tu tih buai hran pa mah hi kan ngai dawn lo, kan inthat kan inthat mai dawn a ni. Chuvang chuan hetiang rilru pu zawng zawng te Mizoram chhungah pawh a ni, eh Zohnahthlak kan nihna lungawi mai hi zir ang u. Tin, Burma rama tuna kan unaute buai mek te, inkap mek te, ah inhngir ngho mek te pawh hetiang ringawt chuan a state te te emaw a ram bil te te kan inthen hrang dawn a ni chuan hlauhawm tham kan awm dawn lo. Ah a hnam bil te te chauha thil kan tih dawn a nih chuan engmah kan ni dawn lo. Kan indo kan indo anga nakin zelah pawh kan buai anga khua leh khua kan indo anga ah a bial te te in a bil te te in kan indo anga chu chuan hmun hrang hranga kang kai zel anga inrem lohna inngir nghawhna hmun hrang hranga chawk chhuak zel ang. Chu chu thil hlauhawm ber a ni. Burma sipai sual chet velna ai pawh khan tuna thil hi a zahthlakin a thinrim thlak zawk a, a mualpho thlak em em bawk a ni. Unau kan indoin tunge ding chhuak thei ang tih hla te pawh a awm nghe nghe kha. Chuvangin inngaihtuah chiang teh ngu. Ah, helai Mizoram chhunga cheng te ngei ngei pawh kan inngaihtuah chian a ngai. A thil tisualtu te leh a ngeiawm zawng khawsa te chu kan lo ti nih pawn thu hran a ni. Eh, he Zohnahthlakin unauna a Mizo ah ka pawm lo, chutiang khatiang chu ni lo. Eng ang pawn Mizo ah hian pawm lo ila Mizo hian min phuar tel thei vek a, min huam tel vek a. Mizo inti duh chauh Mizo an an ni tihna a ni lo a, Mizo vek kan ni a, kan zavaiin a inpawm leh pawm loh hi kan awm a ni mai tih hi hria ila, Zo hnahthlak unau vek kan ni, Mizo an intih duh chuan Mizo an ni vek a, tin an intih duh loh pawn Mizo a chhiar tel vek tur tho tho an ni tih hi kan inhriat chian a ngai khawpin ka hria. Mizo tia pawimawhna em em chu. Hmun khatah kan inlungrual a, kan inhlawm khawm tha a, hnam hrang hrang pawh inlungrual takin kan awm thei. Chu chuan eh a tha zawngin nghawng a nei nasa em em a. Chuvang chuan ani chu inti mizo duh lo a, a inti duh lo tih kha hrilhfiah tum kha kan hna a ni mai. Mizo i ni lo, i inti duh lo tih vanga a en hran viau tur pawh a ni hran lo. Eng pawh ni se a tawp ber atan chuan he Burma rama thil thleng hi a zahthlak tak zet a. A mualpho thlak tak zet a, hetianga hnam leh hnam, hnam khat leh hnam khat lo indo a, lo inbeih vel, ral bei ho tura ngaih lo inbei vel hi A thinrim thlak tak ka zet a ni. Chuvang chuan a rang lama inremna siam turin eh kan ngen lawm lawm cheu a, tin chutiang bawkin hmun danga mite pawh a ni. Helai Mizoram chhunga cheng te, tin Manipur lama cheng te pawh a ni. Unau a hnam leh hnam ang zawnga zo hnahthlak te inbeih emaw, in el rel emaw, ah mahni bial vawnhim duh lutuk avanga hetiang a lo inbeih chin ang hi sim a tha khawp mai. Chuvangin thil pawimawh tak lang ta chu a hnam bil anga din chhuah tum lovin, a hnam mal te te anga din chhuah tum lovin kan zo nihna, kan Mizo nihna ang zawk hian din chhuah tum ila chu chuan min phuar khawm anga tha leh zualin Zofate tunai lungrual zawk hian kan cheng ho thei ang.